puthanura ton riat ngai nom tak mai chuwa ni na kan ngai thale do na chuwa khatna top lam minute ni chung longa thama saina a thange mutalo hun chuan muturin ka khomlama chuan ka bok kai chawa bok chungin meichu ka han zuwang wanga ka sare po arep song ve tu to lom muthil san to te ang awi to lowanga ka ti a muthil tum chuan ka in buat saya zanare tapuka lom tia muthil tuma kamai mi chin vele ka buk bula tui chu aron ri chho tapop mai ka tho thuaya ka silai chu ka chu wata silai ngul le men chu ka hum kom ngal ka buk kong ka chuan ka thuwa luilam chu ka silai tin ko chung chuan ka zuk ena ka sa chan ning noi tuya ka pai chu alo tlan chu ni in ka han ena aron hoi chowa amit de chu apar chak mai eng sange ti chu ka hremi alo ka han kap ta a atlungal keipo ka chukha a kan en chianga ka tum a in karin a in alo lian dai mai arit ang ring view mai le ngal ma se eng tin tin emo buk ko tual zola chuan ka nu thleng thei rama zandar som hnulama sapum khat than pole ngai tur chu mani chule ngal ka hupur ang reng hle a tul miu boxi pe lo le hupur a soi thei to si lo phur to lem lo zet mai chuan ka chem ka du tak mai chu hriam tak mai chuan kan tat le a ka han zai tan le ta meizial po zu man lo chuan ka bole ta chara dar som pania chuan rapa chuan ka rep zo le thei ta ani tula thil le tur chuan aleng to lova sarep ma sa chunga chuan ta rang ka pha sangarep ang hian ka da ta zung mai ani ka han ur le a tlema lo hil de nuwa chuan mu to te ang zanare to tar ne ri to zinga ka tho thei lo wange ka tia kamuta ani chuwa ni na ilo ngai thla chun zo mang u no te trap chutia kamut vele chuan lui tui dari pop pop chu ka hrele ta a ke chuan ka silai le men chu ka chu le vata kongka tang chuan ka zuen le a ma pakhat dinna chia khan adang alo ding le tamai thanglam hoin adinga a hnunglam chuan hoi chovin minlon ena amit de chu apar chuk mai ani ka silai chuan ka tin renga adin ngai ding in min en ring bok karap nuai chukan ena rema tur chu aum to bok si lo zane tan chu na to ri e ka kap to lo mayang che hundanga ni ro se ti in ka silai chu kala thale ta zo ka ani po chu vaukam lama chuan aper kaya chaklama vaukam frula kalin kabuk chaklama a chota ani lui chu kanin kabuk muala lo per kain chakdeo tang chuan alo tlan thata buan buana kabuk chu arun sudo ne mokati a ma se sulo de chuan ading ta a buk tual lai lama kalin kabuk chu atlan hol ta chiam mai a changin ladewa atlana lo tlan ne le in kabuk chu arun sudo ne moti turin chak em mai hian arun tlana ole alak lo view nangin keman ka thu chirai kan pot chat lokanga he samak tak aka hi eng ange pian phung ti le eng sange ni ka han zo chuan hetiang hian min chang ani zong ka tuma kha khumi kor kama loading ka ve kha nge apning ha apning ka te lo ke po eng sa ti ka hello re anung zang atan ve among lam le mi alu lam mo kha amul kha ain ang talawani ain then ta rong phan khan den chuan chu adum lam lek anok ta among lamin amalam alu lam pang khan abuang lam anok ta te tiang de chana tinna mui hi azum de thowa ba se mui zum vaki ani lawa khoi nge ui mui sakai mui ang a hi chanin azum sia ma se sa jo te te ang mui ang azum te du chu ni boxi lawa
oh chu I ka soi po in kan reng pasal tha pu siam le na la dam lai ni lo ngor tu nge mani ko chu po chu ka jota chu tiang chu ngo te ka hu ko wala felo ve te yang reng po ka samuang de woni chu po chu ka samia lo wa ma se te ro chu ka bula lo tla na me ka do sa e ti ni lo wang ka te ka du lo wa hani si ma phong se do zang kul de khang sang ni kha sa hong se lam pang de hi ni ti tiang anga zang kul de chu ni ta ni a zang lai ta kha ten han kul sang ta bong thu pum kan tiang de kan ti tiang a kul de khun chu ni a dang lam ve dang lam a ming ka hello ma se ei ti lo tu ni ka ring lo we ka chet pa pu ta to pa lom de nga a tui ve tho em a tui tho rim khan le rim che su tiang na nei chuang lo ang piet vel nge ni ang chet nge ni ang ui ta ki tiet lo de ti na mi sakiti vel ni ang amaro chu ari thuwa chuanin tin kom nei lo sa zoi ania indi lei takani sakhi chan tuk lo takani asa kha amum ta ni hei adar theng a khel ti vel reng reng among bo te thamet mak takani ali chuta note run le chuak e mai hian ongek ti in a trap ta chiam mai le kei chuan ngoi reng chuan kangai thareng maya sala chuan kabuk chu cholmi lo chuan atonga atlan hol pup reng mai bok note la chu anu chuan note pek tumin a han thlem thina awang du bok si lo voi khat chu sa chu kabuk chunga chuan arun tlan lu do ne mo ka ti hial note trap chu achangin kabuk bula atrapa achangin ladewa achangin kabuk chaklama achangin na huai bak tra takina trapa nakina chuan kamutalo chuak ta a kei chuan kamu hil to don tikhan lo om ve mai te u thian nei lo ma ni chaw om ka ni hi miron kom hlim nuala kalom khop mai ma se kabu thil san don cheu tikhan lo om mai ro u ti in mu thil chu katum ta a kamu hil don siar tia chuan kabu bang mai chu aron nek puar pop mai kei chuan khati em chuan ron ti lo la I do ni chuan tlan tha hle la khatiang te chuan inin hlei e mai ka ti a kamu lai chu ka chi chang du chuang lo chumi zwa naute trap chu sarak hian arak ta chiam mai anu chuan a vel li tlat hian ka hria ka thowa zun pa in pona ka chuaka kei chuan enga tinge naute chu I vel tra chiam ni velo khan them ta che ka wati long longa anu chuan ka thlem poina wang du lo nangma wang hialom kalbola abang mayang atia ka oi mai lo ve ti pa chuan kaluta kamule ta a muta chuak dewani ang kamu hil zui ta ngal atuk zinga chuan ka thowa thingpui kaluma kalum hin chuan choka chuang le ngala choka suan chuan ka sa chum te chu ka chuang lum le a choi ka pe nu chuan cho chu ka ita a choi khama chuan ka chem chu hriam tak main kan tat le a pungtur chuan ka kalta kalpa chuan nimina ka bung tamang si lawa voin chuan nimina mi ke pangai tran de wangai ani ti in keima chuan ka phunwa nu a phak to ka tang takale thei top chua chuan ka beya anuam box si ka wa han ha nga yem chofa ka lo hun chuan chofa turin ka banga buk lam chu ka pan pheya dan pa ngai ang te in ei rong te chu ka han bola choi khama chuan chanu bun te a hun le ta a ka in siama ka bung le ta a thane mai ta ka bun lai chuan tlai ban a lo hun le ta ring mai ka bang phei le ta a ka kham lo khop mai lui kam zol nei ka nia wangin lui dung chu ka thir wanga
ti chuan thil ri der hi ka hria khopui ri ni tura anga in ka ngai sak lem lo ka kal le maya buka thlen chuan ei rong te ka bol le a chatui ka chuanga mai vil pa chuan sarep chuka en renga chome zong alungai thlak love rapa sarepa khil ut mai ka ti a chutia ngoi renga ka thut lai chuan note chu aron trable tanga ngak mai le sanin hlei pa po chuan ka buk chu aron hmel hrian le tran ta bok thian dang ka mamo le don lo ni ti chu ka reng mai zandang zong a in note chu ka ngai ruat nge atrap warin ka hria sala chu atlan buana atlan chu ka atho hul mai bok choka izo chuan thleng le belte chu luya chuan ka juk sila ka chole chuan thingpui te ka ti sa a ka ina zandariat dar kwa ti vel bora chuan ka mu a ka mut nu chuan ka bu kota chuan meiche pakhat nu chang felmel de mai hi alo kala tualai ka thing fom da khom chunga chuan thua a hoya kanin en reng mai nakina chuan vachua ve chu ka du ta a kamu chu ka thowa zoite in ka kal thema ka va bo thuta apuan sina chuan kaman man hlau chu ka man chu atal vaka apuan chu thler ko mai ti chuan atlan chuaka atlan bo nu chuan apuan thler chu kala chil renga chu en mi lovin chu nu tlana lam hlir chu ka en renga nakina chuan buka kalut le tur chuan ram huai puan sin lai ka ken chu pai tuma ka han en chuan na thia ro thler chu ka lo keng ring mai chu ni in ka hrom khom top topa ka buk thanglama chuan the thlak pa in puanin nga du don hi le na thia ro tam e mai ti pa chuan buk chunga chuan ka luta kamule ta a tuite vin kamule ta ani chutia kamu hil chu atuk jing kho war lam dar thum vela chuan ka buk bang tua lai lam chu le sok om hian ka hria chuan min ti hara ma se thomeng ma ka rezui lem lo kamu le mai kamu hil don suar tia chuan bangbok chu ari le sok maya sai na ron ne ka ni ringin silai chu ka chu thuai khuma thu reng chung chuan ri om na lam chu thim thama chuan ngoi ringin ka en renga thomri eng ma om zui le lo wang chuan ka silai po chu ka ta ve maya sana kan ena khua lo war don to chu wangin mule to ting lovin ka tho zui ta ngala ko la lo en chuan no te trap po chu azoi ve tial tiala are ve ta ani eirong te chu ka bol zui ngala tu dang a in eirong bol ka pe ma a ka bung ma bok hemini hi chuan ni dang song a in ka wat zawa alom po kalom ka tlai bang po ka hima ni lai tho tran ni nga ni Thursday chuan choma chu ka bung chonuwa chuan luidunga kar le abuma vom turin sang hual tur zongin ka kala sangan wang khop mai hun khata chuan ngun tang chen te somni som thum vel tur hi ka huwa ka hual taran mai buklam pan chuan ka hoki le ta a zana chuan angai te bukin no te le sa chuan thoman ron nei le tran ta a zandang ang lo takin no te trap thin po chu alo thang lian to niang hemi zan hi chuan a all in view mai aron trap le chu kei chuan he ilo walien to om ve I rol chu batling orol lai ani to lom ilo wa thang chak em ve ti in ka tong bora sala kha alo rivele pop trin ke chu zoite te in kazaya nakina chuan note trap chu kabuk chung zona chuan thlok chung hian aron trapa outil roi mai kabu bula chuan thinglian ve de mai hi adinga abuk ang reng khop le ngal aler buk chu are sung thina satan la chu chol bik su nau trap la pahni lai ani to bok kariru tak chuan nuam ka ti riau maya min ti hlim riau ani ko har tur po min hnem khop mai zante lo rei ve de nu chuan muturin ka puan thua tel chu ka phela kamuta a mut pa in meizial ka zuwang wanga kalo wa chu ka ngai tu ani ne bok chutia ka ngai tu lai chuan
ka bu ko ta chuan tongri ka hreta a ma se ka ngai sak du mi alo lo om ve mai te ka ti a ka mu renga a mai ro chu aron beng cheng ta tula min ti mu hil thei thei ta lo chuta ke chuan beng cheng su amu thil thei lo ngoi reng kha nom ro u ka ti a pakhat chuan kan om lowang ti pa chuan ka bu kong ka chu aron honga kan en nak chuan kan we satlat mai a chan chu mi chuan mai le lam hi anei lova mai king le lam chuan ya mai phel chuan nei ti na ani chu ke chuan mak ti in ka en renga chu pa hnung lama chuan pakhat hi ading boka a ma mi ko ki chung lama chuan run da kin min ron ena aka chu thi sen hlira khat ni hian ka mu pakhat chuan herama ta hi chuak ro lo hi wa to su chu ti lo chuan kan ti hlumang che atia ke chuan engwang chuan nge ka chhuah san ngo tang ka ti ve bok si ani chuan kanau te na hlau che atia ke chuan chu ti ani chuan nang ma ni zok in son ula ni mai lom ka hlau ve hlei nem che u ka chuak don lo kalbo vek ro u buk tuala pok khanom to su u kalbo ha ro u ti in ka hau zuya chu te ka han ti ta ga chuan pakhat chu a thin rim hle ani ang ikal lawang mo ti le a khabe po bal arwala khabe bal chung chuan min en renga keipo in mit khap mi lovin ka en ve char bok ka mit menga tangin ka hlau lo zia an mo ni ang pakhat chuan kalro ikal san da yang asua si alulul bok si ati ngai na om lo ni hi zandanga kanal pa hawin kanon thokang ti khan lo om rengang che i chak lo viawang min tia ke chuan e ka lo om khopang in nal pa ho chuan in lo thok ton nia ka lau ther te lo che u ka lo mak rengang che u ka tia chu min nuwa chuan an kal son ta a ke chuan ani le mang thau o in lal pa chu min han chaw don nia ti in kaw zui ma se min chang du to lo satan thom bak chu engma ka hrezui to lo chung u ho ram ani le mai zir top zan ani a atuk in rin ni ramriak ho ni ani to sia ram hoil pa nen kanin bei hun tur chu ka le lam atan khek te po ka ang ta e a chan chu hun om to lo tlat ani an lo kal le nge yanga in rin ni chuan chokma chu ka bung le anga chonuwa ka homa yang ka tia ti chuan in rin ni a chuan chokma chu ka bunga chonuwa chuan muang changin sarep chu bom ranga karema hong kol ka lo keng silo ka buk bula vai za tuai chu ka pot hi ka namangin ka siama sarep chu ka phurta a tam deu wangin karin aina rit khop mai phurtok takani ti chuan muang changin ka kalta a khuaga thlen chuan kan ina lang theya kan nu chu tukvera alo ta ka minron muwa naupang hena chuan ipa chuan enge aron phurte thura ari hmelutuk atia te bui chuan min awa apa enge phur sa em ni atial ala anu chuan sa ni nge yang alo ti ve bok ke ro chuan ka chang lem lo ka ngoi renga in ka thlen chuan kan nu chuan ka bom rang phur chu a choi thla chuata chuan anu fathum chuan an ngata kan nu chuan iwan kap len om ve asa tam e mai ati chula kan nu chuan sarep chu a phor mial miala ka zo then do ne atia i pe thuni mai lom ka tia kan nu chuan awa zo then ta tak taka a hral zo vek ani hemi tum hian ka thil to ne ro kha chu ka soi du mi alova chua khat na thu ma ka soi to ang khan ka chung te ka nu pui fanau te le thian tha te ne na po kam khat ma in ka soi ngai lo hrim tu thleng hian tu man an hremi alowani a chan po kala soi mi alowang ani tu na hian tam tak chuan dot mai soya min ngai don ti hi ka hre thawa tu na po phung pui nu kan ti then katin chom nu an ti mai hi a nu te de sak tuma ka te la sinula ne na kanin kom thu te le
la sino pang pon to ka mu thu te phung kwa ka lu thu te soita ila tu man an oi po ka ring lo doi kan ti hi chakma doi thiam hna zir tura ka kalpo tu man an hrelo ka zin ti chu an hria ma se enge ka zin chan eng ti turin nge khoi mun ange ka kal tu man an hrelo ani tu na en tirnan mi khuwa ka thian ten nguran doi zira ti in kan khuwa soita ang sela nguran chu ti ang doi azir om kan hrelo do da ni chu an ti ve kang inga nge an hria tang ka soi ngai lo alom chu ti ang chiat chu ani tuna ka soi lai mek po hi kan nu chuan ka lo wa chan chin te bin zo ta ka le chu thole ariak mai la atia ke chuan lo wa thahnem ka ngai lom thole aria chuan ni leng tha tora choma chau ka chang dona lom ka tia kan nu chuan thilom zia ka thil ton vel te chu hria sela chuan ria lu le chu a phal don lo hrim hrim ani ti chuan aka le thotana chuan riak tur chuan ka in siamul mola kariru te te chuan ram hoilal pa ne na kan in be nak tur kar ani a engzana enghuna tak chuan ron thokang mo ti in riru chuan maba ka thilom tur chu a hreng mai cho te kan han eya choi khama chuan muang changa thingpui ka in lai chuan thenom pa alo luta iriak do nem aron ti a ke chuan ria chu ka tum dewa nang zo ka han ti ve ngala ani chuan thole aria atum thuin min chang ani ke chu ka in aka ka chuak ta a bu ka thlen thlak chuan ka bu ko ta chuan niak koi deuh deuh hi alo om nuaya mi hring niak ani lo ti chu ka hrengal mai a mai ro chu engte wala ka ngai chuang lo bu kong ka chu ka han honga alo rim che kher mai thilom zia chu ka hra thiam hal vek hemi tum hi chuan lau lam ni lovin ka in ring ve dewani ne nge ti tlom nge chu ka tumani zan alo ni ya thim hlima tangin buk vela chuan rihlek hlek rider der chu alo om tanta ke chuan kalo ngai sak duk mi alova rideu khul khul ri hi ka hria a ma se enga ma ka ngai du mi alova ka ben khon du mi alo bok a chan po ka hlau chete tlat lawani ka in fakle ka in soi huai po ani lo ka hlau lo hrim hrim ani ram huai ti le tha hrang ti vela hian ka boi ngai lo hrim hrima launa hi ka nei mi alawani lau mi alo te laka chuan a doi ngot thei chuang lo lau te laka hian in ti huai le hran angai lem lo ti chuan huai wang ni lovin lo wang zokin thole nia chuan zinga cho ei lovin ka bunga chundar som pakhata chuan ka banga tlaila mai ro chuan khoen chung deuh tho in ka bunga chutiang chuan ka bang tlaya hemi thole tlai ka bang hi ka buk chung kan lu chu alo thim deuh rum to mai meite chu ka han chem thuaya thingpui te ka chuang hal thingpui ka lum min nuwa chuan cho ka chuanga chumi hnu chuan pona ka chuaka mau phel hi ka wala a phel thuma ka phel le a bu kong ka pon nam le charlama chuan perngo ka kai kula kamuta ani hemi zan hi chuan engma thom le riwa dang aom lo tui takin kam hil thei khowar thengin buaina engma soitur aom lo ani zinga lo ni chuan ka thowa eirong ka bola eirong bol ti lema thingpui lumani mai bunalo hun chuan bung turin kain siama akalta chunda som pakhata ka bang le a ka mabak mau ler chu de che tu om hian ka hria ka han en chian chuan sazo zo buang lian de mai hian mau on hi aron zo pheizat zat mai ka silai chu ka lavata kalampana lo kala di boka ka mai lo chuan ka lo ngak ka omna zona lo thlen chuan ka kap thuaya aron tla zoi thadot mai buka chuan ka hnu phaya eirong bol zo apua ti in buka ta chuan ka da ani eirong chu ka bol sana ka be hnuwa chuan chote ka han eile te a ka choi khamfel hnuwa chuan sazo chu ka pu tanta a ko chung phorma sa in ka ro ta a ka ro zo chuan
buk tua la ka chan tamal mal mai alian lo boka ka chan zo thuai ka re pa kan urvut vuta ka bun san le ta ani tlai ban lo hun chuan ka banga vom wat hing ro hi ka pu pheya tan lovin buk tua la chuan ka da a buk chung ka han lu chu alo hui hal mai sa chu a then ka chuma theibal na no te ka thlaka a thau boka a tui khop mai bele thleng te chu mom zul maya avok sari manam rum mai mole mui po amom khat choka I kham chuan meizuk pa in thing pui ka ina ka thing pui no ken lai chu ben thlak lo phang mai hian chiang fa ranin atla tok pringot mai ma se thil khara thiam hal mai no chu ka char le a adang ka thele ngal amang bokin ngoi rengin ka in le miala ka buk thang lama tanga lo chho ne om tak chuan an lo tong chho ta nok mai le ngoi rengin ka ngai thla luya chuan an thu khom ni in ka hria nakina chuan anal pa ne ngei tur hian o thum le treng deuh hian ikalang u abu khwal tur a han ti a an local chhota ka buk tuala ya chuan palian zet mai lukol le lul hi diar khimin aron ding talu amaya keila chuan launa ka nei lo boka kongka vadingin in lo leng don nge miron beidon kawatia min chang lovin a ho te hne na chuan buk khwaru atia ka buk chu an hwal ta khup mai keipo ka thina rim ve ta a ka thing pui chuan so suan hlim hlot thuk pe na ka hem chu chome suwa thleng ko ma chuan ka buna an ho tu pa diar khim tuala ding chu ka the vaka asatilu tuk chu a trena satamai kei chuan nang ni han ngam mai chi ka ni hlei ne ai tampo hi ron thok ro u min ngam chuang lawang nang ni ram khoi khrem hun si pai mai hi ka hlau ther te lo che u I suwa si pai rin om ka ni hi nang ni ho ngam chi ka ni hlei ne sala kalbo dei ro u ti in thuka thing thuwam lian tha hem hom sen hum mai chu kala le a an ho tu pa bok chu trek chum khopin ka vom le vak maya an ho tu pa chuan kut chang a han tum ham tara ya chu vele arang in an tan chia an rak noka ke chuan tuna china voi khat ma local to su in local le chuan tun ayan sa khan ka soi sa tawng cheu ti in ka auzui to ra chuta tang chuan an local le to lo reng an re tawang mai ani an ho tu pa chuan an kalpa chuan a huai se ne mai ke ni ngam chi ani lo alu lu tuk I suwa ming alam le hal eng ti kom main kan ngam lovang tlo poi tlo to lovang u atin wa no a an tom chiang khop mai